I bialnu khan hetiang mizia hi a neih chuan ban suh. Mi tute pawh hi rei tak an inngaihzawn tawh chuan dam chhunga ka kawppui atan a ni hi ka duh tak tak ang em? tih hi an inzawhna a ni thin. Han enkual ula, khawvel scientist hrang hrang te hian hmangaihna lam leh mipa leh hmeichhia inlaichinna chungchang hi nasa takin an lo zir thin a. Eng hi nge mipa leh hmeichhia an inkawp rem theihna chhan? Eng ang mize nei mihring hi nge inkawp se? Rei tak chhung inkawp thei ang tih chhanna neih tumin mihring mize hrang hrang te chip chiar taka hriat an lo tum thin a ni. Chung an zirchianna atanga an hmuhchhuah hmeichhe quality chi hrang hrang te ka rawn tarlang dawn a. I bialnu emaw i star khan hetiang quality hi a nei a nih ngai chuan a chhuah chi miah lo a nia aw. Pakhatna, nang aia fing emaw i tih tur khawpa intellectual Hmeichhe hmeltha leh pian nalh deuh te chuan mit an la a, physical attraction atangin thil hi a inthan tlangpui a, mahse a chhiat lohna avanga i duhna khan eng chen nge a daih dawn a hriat ta miah lo va. Inkawp rem tak tak tur chuan fing leh fel tak, thil tak tak sawipui tlak a ni em? tih kha a pawimawh a, hmeltha si, fing si a nih chuan i van nei khawp ang. Pahnihna, class deuh, class kan tih hian a incheina thawmhnaw man to leh man to loh atanga teh chi a ni lo a. Class nei chu mahni zahawmna vawng nung tlat thei leh midangte respect thiam em em hi an ni. Pathumna, rilru ngil leh dik pumi, i kawppui kha a rilru a kawih viau chuan a buaithlak ang. Mithiamte chuan mipa hian hmeichhe tha an mamawh em em a, harsatna leh buaina an tawh chang pawha an bula awm tlat tur, an chetsual leh tluk palh chang pawha khalh ngil a, siam tha leh theitu tur an mamawh lehzual a ni, an ti. Palina a tul huna inhnuk hniam thei. Nupa emaw inngaizawng lai mek te pawh ni se, inhauh inhnial buai chang a awm ngei ngei a, Heng hunah hian lehlam lehlamah inhnuh hniam a ngai thin a, i bialnu kha inhnuk hniama inphah hniam thei chi a nih chuan chhuah chi loh aw. Pangana, mi ngil nei leh khawngaihna ngah. Mithiamte chuan hlim leh rei tak awm dun tur chuan ngil neihna, zaidamna, thil phalna leh midangte hriatthiam theihna neih a pawimawh an ti. Kawppuite hrethiam a fuih thin leh an lam atang tlat thin hmeichhia hi mipa chuan a mamawh a ni. Parukna, rilru nghet. Rilru nghet tak a neih chuan a rinawm ang. Pasarihna, i nihna pawm thlap thei. I fel lohna te hrethiamin a dah hniam phah lo ang che anga siam that che a tum zawk thin ang. Pariatna, a chenpuite nen boruak tha tak a nei thin. Tuna a chenpuite a treat dan kha en la, mahse, a chenpuite nen an boruak atanga teh vek tur tihna lam chu a ni chiah chuang lo a, a nuam emaw a hrehawmah pawh tiam tlat e intih hunah a chhe zawng emaw a tha zawng pawha a treat dan tur che kha eng emaw chen a hriat theih ang. Pakuana, ngaihhlut zawng leh ngaihsan zawng in ang. Kan rin dan te, midang kan treat dan te, pawimawh kan tih zawng te, mahni leh mahni kan in enkawl dan te thleng hian kan thanlenna boruakah hian a innghat thei khawp mai. Sawisên pawh a ni lo, hetiang thil neuh neuhah hian in an a inmil a ngai khawp mai. Sawmna, thik thu chhe over lo. An thik tu hi han chhe over lo phawt mai se, thiante nena inkawmna hun thawl a pek thiam che a pawimawh. Sawm pakhatna, tum fel tak nei ve reng chunga i thil tumte thlawp tlat mi? Tum fel tak nei, amah pawha ngaihtuahawm chuang lo, i thil tumte tihhlawhtlinpui che a tum tlat a, i nihna thlak phet tum lova fuih thintu che a nih chuan a tha khawp ang. Sawm pahnihna, i fiamthu thawhpui theih. Mithiamte chuan, Hmeichhia aiin mipa te tan hian fiamthu lam thlenga min lo man em em, min lo nuihpui ve bawk bawk theih ang chi hi. Inlaichinna a ngheh leh zual nan a pawimawh an ti ve tlat. Sawm pathumna, mipa thinrim lai ngawi chunga bengdai thei. I thinrim laiin hmeichhia zawk a ngawih thei a, A ngil neihna hmanga a bengdai thei che a nih chuan lunghlu chhar tlukah inngai rawh. Mipa thinrim laia lo hnial buai lova a hmeichhia zawk a lo ngawih tlat theih khan boruak a tha awlsam zawk thin. Sawm palina, i thil tihsualte theihnghilh ngam, mi ngil nei, midangte ngaidam thin, hriatthiamna ngah mi chu an dam rei a, mipa hi kan fel si lova. thil tisual palh reng thei kan ni a, chung hunah chuan i thil tihsual a lo hrethiam che a, lo ngaidam theitu che hmeichhia i tawng a nih chuan chhuah miah suh. Sawmpangana. In inkara beiseina nei tlat mi? In inkarah boruak a that loh tum pawh a kalsan mai lo che a, a tha lo lai siam that tlat tum thin mi a nih chuan a hmangaih che tihna a ni. Heng character te nei hmeichhia hi an vang viau mai thei a, mahse i van nei a, hetiang hmeichhia hi lo tawng a nih chuan comment section ah khan tawng ve chiang emai tih rawn type la, chuan i bialnu emaw i nupui lo duat la, i theih tawpin a hlimna tur nitin ngaihtuah sak thin ang che. Mipa pawh hi kan in ang lo hlawm khawp mai a, tu pawh a fel deuh leh a sual deuh pawh ni se, Khing points ka rawn sawi tak ami ang character te nei hmeichhia chu duh lo kan awm ka ring lo.